ai ot ka en meka center fresh bur ang chi lampang deuh hi ai ota ka hmanga ka chia tunami hi en ve sim tiang enge tlani a thave don sim em o alo tlak du viau chuanin aman tlak fu don ni center fresh bur ai chuan aliena hei ka porta oh hell so anom ve nuk mai a panga tling hian lo mo an va ro ve so khei ati chi pian don hi a khu a thado na he hei center fresh bur ai chuan lian deuh hlek ani